ngai thatu zong zong te chibai le vek ule ton chuma kan case ngai thak ho le tur hi uire na ina ngong thalo tak mai ani dan chan chin ni in he khi si adang dai hle maya eng thil chi ange thleng ti shaturin atop thlengin min lo ngai thak sak le theu don nia me ni somni pahni kum sang kha zakwa somkwa pakwani in new year ka chuan no pa in mangai em te chuan an fa ma sabir turatan phano do om tak mai mahek bukhari an ti chunin apa hi raza ali ni a anu hi ansri ni ani thung ye chuan chungkwa tak tak an din be to awang chuan raza ali le anu pui chu an limin ansri ni po chuan afanuta na hun pum pe ka en kola thabir pek chu adu dan ani a tin afanu mahekila chu me cheno pangdu om tak le mil thatak ni in ano panai po hian mi ti do dron an hiala chutian chuan anu le pa en kola thazar hnuaia chuan a hlimin an chungkwa chu anin po mai ba ka an hun man me ka chuan rual ona an nei lo ti ela aswal om love heti lai me khian pa be raza la chuan anu pele afanu chu nom sataka ada thein turin atna chu athok rim thin li a chu mai ba ka anu pe an sri ni la in apasali afanutan chuan a theito palo chwa ve mek bok ani amai ro chu mahekin kumthum atlin kuma chuan chan mumal tak nei lem lovin an chungkwa chu inglena anin sonta a hetia inglena an pem no hian ba nei thlak tak main an sri ni chuan naw pai le in fapa do om tak arman alia an ti chu ani le a chung ko hlim thei tak an awang hian onama an thian tha ti niana in kom ai chuan in chunga an chungkwa in kom mel mel chu an nuam ti zok anima a amai ro chu mahekino panla hi thui tak soi dur om lo thung ma se maheki hian no pangte ni lai tang to in fashion designing lam hi atui chil to hle maya orlui te chu design chain a hlim pui hle ba ka heng athil tuina hi anu ansri ne po chuan a shat pui mai ni lovin afano chu a thei pato pin a thlop tla thina tin mahekino panla hian khovel huwa pa breast doll an ti mai barbie ni che si lo hi me cheno pangtia chuan alar hle maya chung me cheno pangsinga chuan maheke po hi telve thinin chung breast doll makeup tele anin cheina mai ba ka an pian te chuan maheke me chu ala thin hle maya hemi ni awang hian maheke po hian fashion designing lam chu achak pha hle ni in alang ti chuan kumsang ni som pare ta khan maheke chu Manchester Metropolitan University a kalin heti lai hian maheke chuan social media chu atui chel chhauta hle maya Instagram mai ba ka TikTok tele YouTube pa te chuan account te siamin abik takin YouTube pa hian a in sorbing dewa chunga te chuan a hun man dan sang sang te chu a channel a hian atar lang thin ani he mai ba ka fashion le beauty lam po a channel a hian te chok thinin makeup brand lar tak tak te chu a review vel thina tutian chuan a channel te chu karlawa mi te chuan ron mel sha tawatin a video ento te po chu ani telin an pung ve ta sela amai ro chu chutiang lo ni ta ka chuan mahike chon azir lai te chu ban sana social media huanga lu tak tak chu adu ta a chung a social media mun sang sang te chu be se lo takin mi ti a chuan atlana in abik takin TikTok a video then khat te phe chuan makta doi chuang thir to nei hialin a video en chaka ama follow to po anga phian maya chunga video then khat te chu viral thinin online atang chuan sumde chu athok chuak ve tu nola chutiang lang ni ta ka chuan a chungde po chuan maheke chu an thlop hle ba ka maheke la in brand ya tak tak te chu thopui thinin atira abi se ang aya sanga awm ta ka wang chuan anun po a hlim ta hle ani heba ka hian anu ansri ni hian afano chu kong engki ma pui thinin annu fa chuan hun hlim om tak tak te an man mai pe alama thian ang mai chuan anin kom ngai hle maya zantin deuh tho annu fa chuan club emo bara emo te kalin an hun ola pianga chuan ti boy tu omia lo hian charging tlak to tor sol no te an nu chia fo thina heta makve deuh mai chu mahiki ama chawa TikToka ainlan na ain anu ne na anlan do na video te chuan ama chawa ainlan ai chuan en to chu anga mai ba ka like le comment to te po an tam zok zel maya a chan chu komsom li upa mahiki nu an sri ni chu mi in vong fel tak mai le alan dan ngai pui mo a in enkol uluk tak mai ani wang te po ani ma na hetianga afanonia na anlan du nami tin an thlir du soki hilmak tak po ani om lave akum ngai to chon tlerol ang maya dum alani tlat mai ani
tin ansrin hian achung te soirem na in no pangte in afati para zanin hian ani neya ani hi Pakistan lammi ni in ansrin in atliro laya alo suang to ve thin ber chu air hostess ani a mase achung ten anrem ti puilo awangin aswang to na chu apuitlin theitalo alo ni te chuan maheki ani hian kumsom ti pahni mi chawlani in afati ta na no thatak ani theinan chuan pon lama ana tho te chu aban san ta hiala chutiang chuan in chunga no pangte chu awap ni tha in afati tan hian no thatak ni atuma afati chuan alaka engma anjep lo nan tin engtiklai po hian afati ti ti pui theitur chuan ain siam rem boka chumi ina ashin chho tak chu mahekin ashing tu anu nge chu a thian angmaya nial chhawin engkima in po taka an omai pialama annu fa a chuan thuru ka omngai lawa chumai ba ka maheki po hian midang ti hria turin anu chu ama hring tu chawni lovin khowela a thian thaber ani thu hi a soi fo bok ani ome ti chuan nufa angni lovin thian in kom ngei tak ang chuan mahekili anu an sri ni te chu mun sang sanga te an chuak do na sa thin hle a amai ro chu a fonunian hun ol an nei apianga pon lama an chwa dun fo ta ka wang chuan an sri ni chuan ama ang em chuan in chung khur po chu angai sak thaman me talawa engki ma chuan angai sam to hle ni ti la afia ome amai ro chu he thil hi an sri ni ngei dana chuan a thatla hun po mangman lawa pasala nei wang khan pathianin anun nuam taka a man theini turatan chan sape a chuan angai maya heti lai me khian mahigi chuan anu chu Instagram ale TikTok ate account lo sem sakin anu fa chuan social media chuan an tam ta hle maya an sri ni la chuan internet chu a chil chhota zelin a thalak moi tak tak te le a video te chu a ka na chuan midang mo theitura da chok thinin a phulo comment tha tak tak te a don na te chuan internet khowela chuan chawna na sa takle a chilna anei tir te hial mai ani te chuan kumsang ni som pakwa lo in her chok le in mahekili anu po chuan an ti dan pa ngai ang bokin social media mun sang sanga chuan anin lan na sa hle maya tin zan lama chuan klapa le bara te lakal chhun zom rangin anu fa in kar po chu ama a zong chuan a thazok emote mai tur hian anin thurwal nu fa thin hle maya tum kha chu hemikum hian an sri ni wa nu chu an ina run lengin an sri ni nen chuan in kom pa in azar application na video sang sang te chu an in kwal vela he azar application hi a hun laya video lar tak tak te ena in thon theina application ni in he application hi aol sam hle maya mangpo an tam thin hle ani te chuan hemi application kal tlang hian an sri ni wa nu chuan tu emo hmel shat lo pakhat nin in bia in an sri ni wa nu chuan an in biak na chuan akazan mahek bukhari te atlo tho vasoya heta hmel shat lo abiak pa chuan akazan chu TikToka maybe tia inda ani le ni lo chu ron sotin akazan chan chin chu aron so deuh tanwala chumi nuwa phe chuan video call manga ron bezoi ngarin chuta hmel shat lo pa chuan mahekili anu an sri ni chu social media an video le thalak te alo mu ve photo le angai san tho te aron soya chumi no an sri ni wa no chuan ami biak pa hne na chuan mahi ka chu ina omlo thole anu an sri ni chu abiak do chuan abul maya aom tho te shilin an sri ni wa no chuan abiak pa le an sri ni chu an biak ter ta a chuta phone mi pa chuan sakdi phusena umsom hni pasari mi ani thole UK a chen ve tho te ron soyen an omna hmana changa mel sompa paria ta hla om banburia an chung kwan thote aron soya hetia reifi anin biak no hian anda zuita ani ni chuan anin biak zo vele chuan saki pa chuan Instagram an sri ni chu follow zui ngarin an sri ni motor hian message tam tak an nu chhia zui boka an sri ni saki pa message a mo no chuan an pahni chuan tel haute te in be chhauta tanin chutianga kar khat anin biak tlem me chuan anin po ta hle maya chumai ba ka an phone number te in pita hialin pun ol an nei dun rem chana piangin call manga in be thinin thil haute te an soiba ka an hlim du ta hle maya amai ro chu an sri ni chuan pomlai nei ani to awang te le fa pahni ani to awang te chuan chutia mi padang han biak chu nuam ate ta se alawa ma se sakipa tlangwal in fit tak mil chale pianal tak mai chu an sri ni chuan anar phal bik chuang holo mai chutianga anin biak fo ta kha chuan soifia thiam theilo an pahnia chuan indu ton na alo piang ta a
heti lai mekin an srinin sakipa anar phalbik lo ang che hian sakipa po chuan anu ang rual chu nar phalbik lovin an srini zunah chuan ani tel chuan wai tul tul emo ti mai tur hian sakipa chuan an srini chu a chil ta hle mai ani tum khat chu mahekin anu le mi palano pangtak video call a imbelai chu ron hu in anu nin a chuan tongi abiak chu aron zot ngala chuta an srini chuan a thian sakle api mai ani thosoin mahikila chuan anu tu seite chu alo oi sakpe maya mase an srini chuan a pasal fanautin a thil ti thin an sha thlaw reng reng chuan in thup thinin sakipaniana anin biakna chuan a fim khur ta hle maya chumi ni wang chuan zantin akianga mo a pasal po hian anu poin mi padang abi ani ti hi rin hela chang po a shelo hial ke ke ani nima sila chutianga phone kal tlang rengota in biak chu nin om ti tanin mai chan nge ya in po taka omdun do na chu haute te ya anin biak na atang chuan aron hring chuak ta a hotel mi tlo lu tok lo na hmuna te chuan in hmur fawin an srini le sakipa chuan an pahnia hun an nei dun thin tlem te chu nom chen nan an hmang ta fo maya hetia an srinin sakipa hmutora in a chwa san non apiang hian chuan lam sang sang semin a pasali a fa te chu a bum thina lo ni te chuan an srini chuan a thil ti dan thina chuan a pasal laka in thiam lo via ma sila sakipa chuan a hmangai hle anga a sheta wangin sakipa chu olsam taka anuna tanga kalbo tir chu adu chuang lawa amai ro chu atira sakipan an srini hniana a kumzat kumsom hni pasari ati kha dot mu hlum lo ni in kumsom pariat mi chu alo ni oma te chuan sakipa hian an srinina a phatsan hlo emawang hian thilpek man to tak tak te an srinina ala nei ngai lo tlero man to le changkang tak tak te chu a pek Phuba ka ai du zong te zo thinin an sriniti na chuan ei tur te awada asakhel thidani ome chuti khop chuan sakipa chuan an srini chu adu in a chil hle maya akal san a hlo luata wanga a thil ti lian tham tak tak te chu an srini ne na in chen ai chuan atinon le zela chu mai ba ka zanlama po an srini le mahikite bar emo club emo a an kalna chuan an srini shatlawa zuiru thinin abial nu le mahikinu ni bok an srini in the chilai te chu monom ti tak hian alo thlir fo thina chutiang chuan sakipa hian an srini tan hian engma ui ane ngai lo asum le pai te chu amang na sa thele maya heta tanga chiang takalang ta chu sakipa hi mi hausa tak chung kwa tanga seilian ani ti hi ani ome te chuan an srini chu ata ani ngei thein turin ama a an srini ta na ati the zung zung te chu atlan che san ngai lawa chuti khop chuan amangai tan hian sakipa hi ain pe zo em ema ma se an din hmun in an lo na awang hian an srini chuan sakipa ngai sakzat po in angai sak theimi ulo chu mai ba ka hria chwa hlau re renga anin hmangai ni sen kong hi atan chuan abum bo ve tak zet zet ani amai ro chu kumni lai an srini le sakipate ani nge zon to no chuan an srini chuan a omdan chu adik lo zia hri chwakin sakipaniana anin somna chu ti top mai tha a hriat nuwa kumsa ni somni pakhat kha na thenta a mase an srini du dan chu sakipa chuan alo pompui lo chiang hle mai an srini ma chuan no pangche angmaya tapin then lo sham tur chuan angin talum lomaya mase chu angin na chu an srini chuan abeng khon du holo anin kar chu siam thatle theito lo tur chuan ati top chiang ta hle maya hetiala hian sakipa chuan an srini chu biak po reng chu latum rengin achang le zuroi chung hian an srini chu ati boy ni hle maya chutianga sakipa che dan chuan an srini chu ati thinrim thinin sakipan abiak po thine tur zong zonga chuan a block ta veka a kol po lak sak du ta ngai lo hial mai le chuan an srini lama chuan sakipa chu athi to ani ta bera kumsa ni somni pakhat kum top December thla chuan mahekile an srini te chu ron life le in chuta annu fa a hlim taka an life chu sakipa po chuan lo en ve in an life chu alo comment ve hiala chuta chuan sakipa chuan a call la tora ron shilin comment section mu ve vek to an srini chuan a phone hena chuan chu comment chu ngai sak lo tur chuan a shil zuya hemi an life so no hian an srini chu in bol in sakipa chu awa call tangi nge a chuta chuan anuna tanga kalbo to tora a shilba ka achung kwa chu ti boilo turin a shil ta mi a chu mai ni lovin alaka chuan mithi angmai ani to awangin theihil adu to sia a sei zo no an srini chuan phone call chu da pa in
sakipa number po chu a block zui tak ngal maka ma se sakipa hian an srin ni na anin biak lai khan an srin ni na an thalak dun pa ngai lo tak tak le an hun mang don lai video a aru ka lo lak chu achung ti mai ni lo khovel pum pui mu thei tora a pholan tor tho in an srin ni chu alo vo zui ve alo ni rek maya chu thil chuan an srin ni chu atimang angin atal boy pha ta hle maya athil ti sol pui za chu she chokin sakipan a video le thalak mu thei tora a pholan ve chuan amol phone sa tur zia po chu angai to thiam lo mai ni lovin a pasal le a fatin a thalak duk tak lo tak tak te an mu hona anril runa tur zia angai to chuan athil ti to te awang khan ein chir ta hle maya mase asiam thate to sila awangin sakipa chu ngoi tura asiam angai za chu a hrechiang ta hle mai ani ti chuan an srini non chu thok le khata chuan danglam da thutin a fanu mahikini na chuak don tur po chuan porna reng reng anei to lo tin anin chung khur mamo la khom tur tak ngel po chuan chakna po nei to lawin ain shita hiala in chunga chuan ama ai zonga tong tlemin ain khung deuh topa chotakara khoi eng mo atangin sakipa chuan an srini chu lavo deuh rengin sakipa chu an srini dona awangin a vek to ani ber chu mai lani lo sakipa chuan an srini hna chuan atana sum alo man ral sak to zong song atlem bera pound sang thum chu rol nge turin a shil zui boka hi India puisa chuan cheng noi ni chuang ani ome ti chuan chung thil sang sang awang chuan an srini chu hlo thon a kha ba ka aril rulam thlengin hong pui tak ani ta a engi mohleka achi ai ma in a mela chuan rel ruhana engi mutak atok ani ti po chu a hriat thei hiala ti chuan atopa topa sakipa laka aum dan tur se tur chuan tu imutne na tanga thuron alak nge tol ani ti hria in arin ber afanu mahiki na chuan sakipa ne na anin kara thil thlen to dan song song le nun nuam taka aum ter thelo chan sang sang te chu an srini chuan afanu chu a shil fai ta veka chuta thudika hria nu chuan mahiki chu a thinarimin anu che dana wang po chuan alom lo hle maya anu chu na sataka ha ngalin angai to tlema wanga an chung kwa inchendar theimai din huna an din thu te chu soin a thinarim hle maya chu chapa mahikin anu le sakipate chungchang a hria ta tanga reilo te a hian mahiki video ten am tak tak le thalak te chu viral te chem ngalin an mual pho ta hle maya ma se heng video le thalak mi te hi mahiki tak tak ni lovin AI artificial intelligence manga an siam chop alo ni reng maya mahiki chon chu tianga achunga ti deu tur om chon cho sakipa ani ti chu a hrechiang hle bok ani ye chuan an srini po chuan ama awanga a fonu tor no zong zong chu a khongin ain thiam lo hle maya tin sakipa chu a thil ti laya an dan wat lo chuan an chung kwa chu an ke dar pha ba ka an mol pho hle don ani ti chu a hria chana chuan sakipa chu zerlai pek atum tak mi mai February tha kum sang ni somni pania mahiki chuan anu an srini chu WhatsApp manga wa bia in engkim ruwa mana anga kalturin anin pe to thuwa soita a an srini chuan rei tak nuwa sakipa chu wa bia in a poisa arul do thu chu wa shilin akota poisa a mu to nuwa chuan te boy to ngai lo turin a shil da boka te chuan Leicester Tesco supermarket a parking lot a chuan February ni som pakhat zandar soma in mu puya somin sakipa po chuan an srini somna chu alo pom ngal maka ma se sakipa hian a thian pa hasim ijazudina chu kalpuya lo somin ani ero hi chuan sakipa le an srini te chungchang hi engma alo hriat puimi alawa engwanga in hmu tum nge an ni ti po hi a shelo alo ni ti chuan mahiki le a thian te po chu sakipa zirtir na petor chuan anin pe to hle maya chuta mahiki chuan a thian thatak mai rekan karwar le rekana thian te rayes te amir te sanaf te natasa le Mohammed Patel te chu sombel bel in anni nen hian sakipa chu zertiana pek an lo tum ve meka heta an tum dan chuan mi pahovin sakipa an soi saklai hian natasa I chuan sakipa phone chu lo lak sakin a phone a an srini avon om zong zong chu ti chiat ve kan tuma heiba ka hian sakipa soi satura mahikin aroi zong zong te hian an mai chu puan duma tuam vekin parking lot a sakipa lo thlen hun tur chu kar chunga chuan an lo ngak taran maya ti chuan sakipa le hasima po in Tesco parking lot lama chuan hasima kar chuan ron in khalphei zelin
Zing lamdar khatle min som pasaria parking lot chu an ron thleng ve ta hlul maya mase saki pachuan an hma a car pahnih chunga an srini le mahiki omve a hmu chuan thil dik lo a thleng do ni ti chu a hre thutin hasimania na chuan a car chu arang thei ang bera tinung le patur chuan a hril ta ngala heti lai me khian thil thlen dan engma la shilo hasima chuan a thian pa che dan te tho chu aman thiam lo tak zet ani ber mase a thian pa ole a che atang chuan thil dik tok lo awmani ti chu hre thiam ngalin saki pa soyang chuan a car chu a ti nun hnu chuan parking lot chu an chho san le tawata chu vele an hnunga chuan an srini le mahiki ba ka a thian de chuan ron umchui ve ta ngalin be sei lo dan ang taka thil thleng chuan saki pa chu atimang angin a hlau hle maya ranpui tu anu mo zia chu ria in 999 emergency chu a call tawat boka heti lai hian an nun na chan him nan ti in traffic rule po zom thelawin red light a po chuan chak theiang berin an tlan parpara saki pa chuan emergency call lo la tu hina chuan umzui an ni dan thodi le tha an tum thodi ba ka an ranpui wat ani lo chuan an thi mai arin thode apasoya awa chuan amang an zia po chu chiang taka hriat thei ani ge ani ya chuan chutia emergency number ni na anin biak mek lai chuan thil rebur chu rochia in call chu ain off takngal mi a hetia call in off na chan chu vandoi thlau takin hasima hian akar chu atlan sak to ema wanga thunun zolovin A46 kongpui sira thingkung chu asuta bormaya chuta kar chu hmun nia in phelpokin akang zui takngala chulai kongpuya traklan pakhat chuan a hmaluka che solna rapthlak tak thleng chu punei tu te a hria ter takngal ani ya chuan police report chu thil thlen hmuna chuan reilo te aron thleng ngalin motor chunga chuan mi pahnih an chawng ani ti hria theima se ruang chu akan na satman ema wangin to te che ange an ni ti chu a hria theilo thunga amai ro chu nu chuina sang a hmun an tho hnu chuan kar kang hlua hlu a chuang mi pa pahnih chu saki phuseina kumsom pariat mi le a thian pa hasima kumsom ni pakhat mi an ni ti chu an hreta a engwang hetianga che solna rapthlak takhi thlengi ani an hria theinan chuan kongpuya CCTV te chu police chuan endik vekin chuta chuan rin hlel an nei ta a saki pate chuan a motor chu umzui ani zia chiang taka langin nu chuina chu an tan ta charchara heta hian khovel thiam na sang tak mangin saki pate zui tu kar pahni license plate atang chuan nu chuina chu olsam takin an thok zui takngal ani ya chuan police chu an string ina chuan vakalin kongka chu an string pasal raza chuan alo honga chuta thunei tu te chuan anupui an biak do thole a fanu po an komtel do tho an han soi chuan pa be raza chuan mak ati hle maya enge anupui le a fanu chunga thil thleng chu angi ro thiam mi ulo thu zo fia turin police chuan an string le mahiki te chu police station a chuan an hroi takngala heta hian an nu fa chuan do tam tak soin darkar tam tak thudik thopnan chuan dot an soi kwal ta charchara mase police ten miswal in puang do lote an dop anga an srini le mahiki an dop nuwa chuan an nu fa hian thudik an soita ani ti chuan he thila in nam noi song song te chu police chuan arang theiang bera man takngalin an vai me chuan an sahim na turin dot an soita theu boka mase engkim thudik chu chiang taka police an hria to awangin midang po chuan rei tak thudik an thup thei da bik chong lo ti chuan kumsang ni somni pathom august ni lia trail jan anita a hetia trail an nei ni hian mahiki le anu an srini te chu anin de chelawin makeup po an mangna sa hle ni ome kotin an chung tho an ngei to adon ni ti shelo ang me hian an nu fa chuan an nui lui vak maya an thil ti swala chuan in thiam lo na an nei lo emo ti hial tur hian ko chunga chuan an om hial maya ya chuan judge Timothy Spencer a chuan mahiki hna chuan TikTok ina anun chu ati chiat vek thole saki pali a thian pa puisoi lo hasimaten an nun na an tor pha hial na hi abul bera chuan lar du wang ani thote asoya chumei baka an srini po poi khoina chuan nu pato tak ani chung po a afati ang rual leka aril ru apot na chuan thil chalo tak a thlen tir pha ani ati ta boka ti chuan darkar somni pariat lai trail an nei nuwa ko chuan saki pali hasima thin a mo phurtu te angai an srini chu kumsom ni paruk le thlako chung long ina tang tura shimin mahiki po ruah mana thalo tak siam tu ani awang khan kumsom thum pakhat le thlariat lung ina tang turin a shim bile ta boka heba ka hian
he pui khoina in nam hnoi midang rakana cho kumsom ni parok lung ina tang turati ni in nata sa I cho kumsom pakhat tang turin atiboka tin amirale mohammed cho kumsom pali chung lung ina tang tura shemin jamala cho kumsom thum parok lung ina tang turin ashem chui tabok ani hengmi te hian saki pali hasimate hi an kot nge in thatlo ma sila an thina chan ber hi an ti hlau thona wangle sui saktuma zui ani awangin he khi sa hian mo phorna lian tak an nei ati theome ole khati song kha ton tuma kan khis nge thla khole the chu aloni le ta a he khi sa hian poi khoi tu te hian an phu tok shemna an mu ve ve kan ti em nge saki pali hasimate kha an no na chan tur emalian ti swal an nei lo zo kan ti kan ngai dan te comment section lama kan lo soi ve le chu don ya